thlir tu te in zawa in du sakna chi bai thaber kan buk le vek ka cheu hei tun tum chu long tlai lama chanchin lo mom lo tak mai chanchin ngai nom lem lo an thleng le ta hei hi ka soi ve ngei tu le kan han tar lan ve ngei tu chi te pawh ni in ka hria chu wang chuan tun tuma hian he dan bo chiat na thalo tak poi tak lung chiat thlak tak thleng hi kan tar lang ve lok du ani Deputy Conservator of Forest Longtlai Wildlife Division atanga chanchin kan han hriat danin hei ti hian tui phal ruama savave ram chuak an oma chung mi te chu ngeng kui wildlife range staff duty ten an lo man ta ti chuanin hei an ka hlum zo za ya po ti hian kan hmuwa chung mi te chu pulal biak liana veng pui le pulal tlan zuala bethel veng longtlai ve ve te an ni a an thil ti hi a poi khop mai hei tuna thi zong zong kan an hmu hi heti hian han en tai la avai hian sawa somthum paruk le thelei panga lai ni a sawa pathum pe hi chu schedule 1 animal schedule 1 zingami ta tel kha an ni le nga la chu wang chuan an thil ti hi apoi tak zet bok ani avai hian he somli pakhat lai mai ti hian nungcha hlut taka kha air gun mangkhan an suat rem le ta kha ni a poi tak mai ani a ti chuan heng mi te hi February ni khat sang ni somni paruk hian criminal complaint siam ni in CJM kota hruai an ni a ti chuanin district jail a dalu an ni ta ni ti chuan heng an sawa ka te hi an en ta ila tian uluk takin han thlir ta ila chunga chuan schedule 1 nung cha kha pathum an oma chumi hrem na chu an em em ani ti kha kan soinon le duwa kum thum ai tlem lo lungin tan le cheng sing ni sanga ai tlem lo a hrem the ni a koppon hrem the an ni bok ta a cheng sing ni sanga te an cheng moi khatleng po ani the ni a minimum aron soita ni kum thum po kha lungin tan kha a minimum ani ta a atlem theiber tina khan ta ni chu ai niam chuan ngai dam ani ngot lo chuan ti niam thei po ani lawa hrem na tak ani tin adang ho po hi schedule 2 ami te an ni boka chung hrem na po chu na tak mai ani a hetianga thil poi rap thak tak mai kan nung cha te chunga alo thleng le ta hi apoi tak zeta ti chuan hi an er gan po man sak an nia an mani po man an nia kan soi du lai chu nung cha hum halna chung cha nga hi kan soi thina kan ram hi hlu em em kan ti ya kan soi fo to thina henga hian kan nung cha te hian ei sual na thil lo thlenga te po hian justice for ti te kan mang na sa em em a mi hringa te po hian chu tiang chia chuan nung cha te hian justice an mu ve angai to ni dan bo chetu te hi kan an chunga hian action tak tak lak a om le thin lo awang hian tau ma ma em moni chu ti thei te po ni a chu wang chuan dan ang tak hian hrem ve mak mak to te po hi a hun niin ka hria chu ti ni lo chuan kan nung cha te kan chan chuak zo don lo Mizoram hi nung cha te thileng kim ma hian biodiversity kan ti a hian a hausa me ma ma se chu hausa kana chu a thalo zong in kan mang rei to lutuk ani kan nung cha te hian zalen na an hulo rei to lutuk chu wang chuan heng thil sual ti tu te hi an huang taw lo nan dan hi dan khau tak wildlife protection act kan ne hi man ve a hun to in ka hria chu chu kan sei duani ami hringa kha kan khonga i lo ani lawa ma se dan bo chiat na lo thleng renga action tak tak om le si lo hian dan bo chetu te thil sual ti tu te ati huang taw tat ni in alanga chu wang chuan dan hi ani na ang taka kan man ve deuh mak mak a hun to ni ti chuan Deputy Conservator of Forest Wildlife Division le ngeng pui wildlife staff range staff duty te kan fak tak zeta
an thil ti hero pui kan ti ani ti kha kan sei du ani e